Awle hei rei tak kan chawlh hnuin pasal tha thawnthu tha tak mai chhiar tur kan hmu leh thei hlauh mai a, a lawmawm em em a ni. Ka thawnthu chhiar min lo ngaihthlak sak thin tute khanin min lo ngaihthlak sak leh vek turin ka ngen a che u. Pasal tha Thansiama bungkhatna ziaktu RVL Remruatfela. Chhiartu Tuite Ralte favang awl len a lo thlen meuh chuan Lalsuakliana khua Darzo pawhin an hma lawka Lal Upamin Liansiama khuang chawi tur chu an urh lawk nasa kher mai. Nula leh tlangval te chuan sa urna tur thing dai hnai ah te chuan la in an hlim kher mai. Thing an cheh ri te lah chu a ri tluar tluar mai a. Chuta karah tlangval thenkhat phawk lek lah chu ral lehlam thangkhawk rawng rawng khawpin an han kuk leh rawih rawih thin bawk nen an hlimna chuan lal dang khaw dang an ngaih bik loh zia a ti lang chiang hle a ni. Tichuan an inpeih tawkhat hnu chuan sa urna tur thing chu kawng dung zui chuan kawngkamah chuan an pho dul mai a. Lalsuakliana khua hi khaw lian tak in pawh 300 bawr vela inchhal ve ngam ngat an ni a, nula leh tlangval te chu an lianin an ngo paw suah mai a ni. Khaw inlungrual tak leh inpawh tak an ni a, hmeithai leh chhumchhia te an en hrang ngai lova, puih ngai chu eng ang mi pawh ni se inpui tlang dial dial thin khua an ni. An lal Lalsuakliana hi Lalfing leh rorel thiam tak a nih bakah pasal tha a nih tel avangin a khaw mipuite hian an lal nun dan hi an entawnin an zir nasa em em a. Tin, an khua hian pasal tha an ngahin pasal tha khual kai pawh eng emaw zat an nei a ni. Chhung tinte chuan khuangchawi hunah ka zu a thlum lo bik ang tih hlauvin an bilh uluk hle a. Chutia chhung tin ten khuangchawi hun tur an ur lawk em em lai chuan veng mawng lam inlian ve takah chuan Pi Mawi nau hring mai tur sehsamna tuar chu a then leh nang nang thin a. A bulah chuan an khaw nau chhar thiam Pi Veli leh an thenawm nu thenkhatin an lo thutpui ve ran bawk a. Pi Mawi nau vei hi zing atanga vei tan tawh a ni a, a sehsam hun hi a rei khawp mai. Tlai zanriah chhum hun a lo nih meuh chuan Pi Mawi pawn fapa a nei ta. A naute hi a lian tha kher mai. Hei vang pawh hi a ni mahna a vei rei em em. Naute an lo pian hian an tap ngei ngei thin. Mahse he naute hi a danglam tlat. A lo pian chhuah hian a tap miah lo a, a mit a khap fak fak mai a ni. A mitmeng te chu a fiahin a pawl ram mai si. Tiang hi an unaute zingah an awm si lo, mak pawh an ti kher mai. Chutah Pi Mawi pasal Pu Zachhinga an han ko lut a, a kutah an han pe a, a pawm a. A fapa mitah chuan a en vang vang a, chutah Taite i hming tur chu Thansiama a ni e, a ti ta a. Pu Zachhinga hian Thansiama tel lo hian fapa pali leh fanu pahnih a nei a. Thansiama hi a u chiah mipa nen an inkarah kum nga lai a tla a ni. Chuvang chuan a upa lam hi chu an puitling thuau tawh a, Pu Zachhinga hi pasal tha tia sawi tur ni lo mah se pangeng ngalh a tih tawh loh chu ti lo bur chi hi a ni a. A taimak em avang hian Darzo khuaah pawh hian a awm thei pawl tak chhungkua an ni. Fapa thar, unau pathar neia an hlim em em lai chuan tar lam fa a nih avang chuan a tuar kher mai. A thi mai dawn emaw an ti hman hial reng a, rei tak tak te thaw lovin a awm hman hial a ni. A fanu te lah an lo tap pur tawh mai si. Chutia rei tak a awm hnu chuan khuanu pawhin a fapa in a la mamawh zia a hria a ni mahna a lo zia awm chho leh hret hret a. A rei deuh hnu phei chuan a fapa pawh chu a pawm peih ta hial reng a ni. Kar a vei leh meuh chuan Thansiama pawh a lei kang tawh khawp mai. A nuih duh em avangin chhawn chheih a hlawh em em a, a tap ngai lo ti hial khawpin a tap lai hmuh hi an awm meuh lo a ni. A mitmeng pawram fiah kak te chu mawi an tiin an en ning thei lo thin a ni. Lal upamin Liansiama te khuangchawi a lo thlen takah chuan Darzo khawtlang pawh chuan chu minia an thil tih tur te chu an hei lo chiang hle mai. An sial talh tur te chu naupang hoin an hei an han chaih tak tak mai chu sepa chal meuh pawh a hah kher mai. Chutah fatu tur nuthlawi leh pathlawi pa thenkhat te pawhin sechal chu a chal darah silaiin an han sai pap pap mai zawng tual charah a let hawl hawl mai a ni. An piah deuhah lah chuan an vawk talh tur hnam hruia an thlun te chu tal chhuah tumin an lo ngek rawng rawng bawk nen ri nuai nuai karah chuan fatu lam pawh an lo buai ve hle mai. Chumi ni kher kher chu Darzo khua chu a so hian a so bulh bulh mai a ni. In lamah lah nu ho chuan khuang chawi ni atan liau liau a an bilh. Rappui chungsanga an zu bel te chu chawi thlain khuang chawi pa in lama an pasal te put luh turin an lo buatsaih ve mek bawk a. An pasal ten, Nu i, hei i bai a liam a nia, tiin an lo ko ve chhen bawk nen zu bel leh an bei chhuan te chu kar tawn zak zakin an buai ve kher mai. An pasal te lah chuan pui ta nge ti lem chuang lo chuan dawhthleng atang chuan an nupui te bei chhuang leh zu bel buaipui buai em em lai chu vei bel zuk pah chuan an lo thlir veng veng mai a. Thansiama te in lamah pawh an buai ve kher mai. Mahse, Pu Zachhinga te chhungkua hi chhungrual tak an nih avang leh chhungkaw inngeih tak an nih avangin an han chet sang sang hi chuan hah bik awm lovin an ti thei mai zel thin a. Tukthuan te an ei kham fel hnu chuan nula leh tlangval te pawh An thuam neih that ber ber te nen khuangchawi pa in lam chu panin chu mini chu hlim taka hman an tum hlawm a. Patling te lah chu khuangchawi pa in lamah chuan an zu bel te nen chu mini chu nilengin an hmang ta a ni. Hun leh kum te a lo vei ve zel takah chuan Thansiama pawh chu tualchai rual ni ve tawhin An chhungkaw tihlimtu ber a ni ve tawh a. Thansiama hi ute duat rawn thil tui tinreng ei a ni bawk a, naupang lian tak chawm biang mai hi a ni reuh a. A rualpui ho zinga amah han ter pha tur an awm lo a ni. A tuante lah chu an tha mai mai khawp a, keite tuan ang mai a ni reuh a. Tum khat pawh an kawta awm laiin an vawkpui no hruai lai chuan hawk dawt khawpin a rawn nawr thut mai a. Mahse, Thansiam atan inven hman lohna tham a tling lo. Khatia a lo nawr thut rual chiah khan an leihkapuia zuangkai nghal zawkin an leihkapuia a u ten herhse tuai hreiha atana an lak chu chu vatin vawkpui lam chu a pan phei nghal a. Mai mai chuan ka vaw hlum dawn che tia a pan lai chuan a pa in Khaih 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 Taite, insum rawh, a naute i ti dawn i tina dawn emaw tia a chhan a nih kha a lo tih takah chuan ani pawh chuan tha tein a thil lak pawh chu a awmna ngaiah chuan a dah ve leh mai bawk a. Tum khat pawh tuala naupang ho an infiam leih leih lai chuan Ui kawlh zet mai. Naupang hoin an hmuh tawh chuan an tlan chhiat duai duai phah fo thinna chu lo kalin naupang dang ho pawh chu an darh nghal hak a. Mahse, Thansiama chu a awmna ngaia awmin a thiante chuan tlan chhe ve tura lo au tuar tuarin mahse Thansiama chuan tlan chhiat chu a tum pawh tum loin a mit pawl fiah kak mai chuan ui lo kal chu a lo en ran mai a. Chu ui pawh chuan ka ngam lo che ti ni awm takin Thansiama zawn a thlen chuan meikhup zul zulin a kel a kal pel ta mai a. A bul luhkapui bul atanga lo thlirtu an khaw pasal tha Lianhrima chuan lo en rengin chu naupang chu mak ti taka melh pahin eng ang takin lo thang lian ang che maw tia ngaihtuahin Inchhung lam chu a pansan ta a. Thansiama te pawh a thiante nena daia sava veh leh thangkam te chu nuam an tiin ram lamah chuan an chhuak reng mai a. A thiante zingah hian kawm ngaih fal leh kawp fal bik an khawp pasal tha fapa Thanmawia a nei a. Ani pawh hi no nguah mai a ni a. Huaisen lamah chhun tur a nei tha bawk a, huaisen tak mai a mitmeng tur ngak mai te chu hmuh hrehawm khawp a ni ve reng a ni. Thansiama chu tluk pha lo mah se an rualpuiah chuan a lawr ve hle tho mai a. An thian dun hian zing lama Savara tlan chang dun thin an nih avang chuan zan lama Seihlum te chu an hrual dun thin a. Kawl a rawn eng dawn tan tihah chuan an khawdai mai a, mawngkung lian em em mai chu chang turin an liam fel leh der tawh a. Chutia hlim taka nui bawrh bawrh chunga An rah tlan channa hmun tur an thlen hnu chuan hmawng kungah chuan lawnin an thut fel meuh chuan kawlah ni pawh a lo eng ve suar suar tawh a. Chutia hmawng kunga an thut ran lai chuan zinglawm hram thiam vatin reng te pawh lo chiar leh nuaih nuaih tawhin an hmawng chan chu sava zing rilṭam te chuan lo bawr laih laihin mahse an beisei ber a lo la lan loh avang chuan an thut hmunah chuan an lo ngaichang ran a. Chutia ngawi renga an thut lai chuan an bul vel thil hmu te chu lo thum leh hak thinin sava lian lam va hui leh bul lut te pawh chu hmawng rah sen tiar chu beisei takin an lo hel ve mek a. Chu hmawng kungah chuan hlauhawm a awm em tiin a bul vela thing chu belin an han thlir vang vang a, chutah engmah a awm lo e tih ni awm fahranin chu hmawng buk tak rah sen tuar maiah chuan lo thum lut leh huk thin mahse Thansiama te thian dun beisei ber va hai an lo la lang mai si lo. Sava chi hrang hrang te chuan chu hmawng rah chu tlanin a rah an tih tlak te chu ruah sur ang maiin a hnuaia hnahthel ro te chu a tlak ri sang sang reng bawk a. Rei tawk fang an thut hnu chuan Vahai ho pawh lo hnai ve in an han hel vel phawt a, chutah hmelma a awm lo ve tiin chu hmawng rah chu rilṭam tak chuan an lo bel ve ta a. Chumi hnu pawh chuan tlan mai lovin an han ngaichang leh vang vang phawt a, an ngaih a ngam ta a niang. Hmawng rah chu an ei ve ta mial mial a, chu hun chu a ni Thansiama te thian dunin an lo nghah chu. An awm dan te siam thain an thal fang thlah turin an sairaw kherh chuan an han tin vang vang a, chutah rawbul chang tha zeta an siam. Zo sairaw kherh ngei mai chuan hlam pawkin a thianpa Mawia chu mitmei zauhin tunah a tih rual chiah chuan thlahin an tum an thelh lo chiang kher mai. Vahai pahnih chuan duh lo hle mahse lei lam panin an bir thla nghal vawn vawn mai. Chumi rual chiah chuan sava dang ho pawh ṭil nghal hakin an thlawk darh ta sang sang a. Mahse sava rilṭam te chuan rei an rial thei lo. A hnu rei vak lo ah chuan an lo kai ve leh mai a. Bul lut te leh vahui te pawh lo kai ve leh in eng emaw zat an sai thlak hnu chuan duh tawkin an sava perh thlak te chu chhar khawmin Vahai te nen a nih avang chuan a nipte pui chu a puar hnawk mai. Chutah han thu chawl vang vangin tuk danga an tih fo thin angin tuk danga an tih fo thin angin chu mual zawl pharh duai thingthelh hmun hnuaiah chuan nunchan an zir leh dawn a ni. A nipte pui che chu dah felin hmanraw tel loin an inveh leh them them tawh mai a. Chutah an han inman chiah chu an lian dunin thahrui an ngah dun bawk a, an han innawr tak tak mai chu an tan chhan lei te chu khawk tawp tawpin an innawr chhawk hi a ni ringawt mai. Mahse, a lian zawk leh thahrui ngah zawk Thansiama chuan a chawi kang leh ta. An hah bawk a, an awm hmunah chuan thu hnawkin an thaw hlawi hlawi a. Chutah Mawia chuan, Thianpa tia nui sangin A inrin loh laiin an bawh thut mai a, Thansiama pawh a duh angin lo inring hman hek lo. A thianpa bawhna tha nen a ni bawk a, chu mualah chuan an let leh ta tial tial mai le. Nuam an tiin tu dang reng an ngai bik lo a ni. Rei vak lo chawlin in lam panin an kal zui a. Fiamthu thawh pah a hlim taka kal zelin Rohung zawn an thlen chuan Mawia chuan thianpa lungdawhah Robul kan inkhawh siak leh dawn lawm ni? tih pah chuan Rohunga zuan luh chu a rual zui nghal a. Robul chang tha deuh pahnih satin hlam chen vel a seiin a tan a. Thansiama pawn a tih tur hei bik hek suh. Mawia tih ang chuan ti vein Mawia tih ang chuan ti vein rawpum hnih hlam chen vel tur chu lo pu chhuak vein lungdawhah an inkhawh siak leh dawn a ni. Hei pawh hi an tih fo thin a ni a, a thiam pawh an thiam tawh reng a ni. Lungdawh thlang hla fe a thik dawl kungah chuan rawbul chhah a bur fer fur tawh mai a. He thingdawlh kungah hian naupang naran tan khawh bur ve mai mai theih a ni lo va, a hlat em avang hian khawh thleng ve mah se bur tur khawpin an khawhna zo ve tlat lo a ni. Thansiama te thian dun pawh naupang chhia an nih tawh loh avangin. Lo lamah la ram tang chiah lo mah se an theih ang angin in lamah an chhungte an pui ve thin a. Chumi nileng pawh chuan Thansiama te pawhin in lamah thil eng eng emaw khawihin tlai lam a lo nih chuan a thianpa Mawia chuan thang enpuiah lo sawmin an thangkamna thingsai mual lam chu an thian dun chuan an pan leh ta hnak hnak a. An thangkamna pawh hnai tawh viauin an thangkamna hi ngaw tha tak niin thing lian tak tak chi hrang hrang a ding ngui khup a. Chung zingah chuan bul awmin a rah chu zamphu in a lo tlan a, a lo chhuk leh lam nen an intawng ta tlat mai. Zamphu hi sa ngeng tak mai, mihring pawh hlau bik lo an ni a. Chutia an intawn thut takah chuan tlanchhiatna hman a awm tawh lo bawk nen, Zamphu lah tlanchhiat tum bik lovin a hram hum hum mai a. Thansiama te thian dun lah an chempui leh rawchang fei atana an siam chu hmang thei mai tur chuan an la chhuak a, inring tak chuan an lo ding kak ve ran a. Chutah Zamphu chu an lam pana lo tlan phei thutin Thansiama te pawh an lo per dawrh mai a. Chumi pah chuan a rawbul chung chang tha zet chuan a lu ah tak lo chhunin a thianpa Mawia pawhin a nghawngah bur vo khawpin a lo chhun ve siah bawk a. Chu zamphu ngeng zet pawh chu a awp rawp mai le. Mahse chu a hliam tawrh chu thihpui mai na tham ni miau hek lo. A lo tho leh ta ur ur mai. Mahse a hma ai chuan a muang ta kher mai. Chu tak chu Thansiama chuan remchangah lahin a chempui hriam tak chu a la chhuak nghal a. Zuangkang zawkin a chaldara tak Thluak pawh hawk khawpa a sah meuh chuan chu zamphu hruang hrau zet tan pawh chuan tawrh zawh rual a ni ta bik lo. A sah rual chuan awp nghal rawpin che zui tur a awm ta lo a, an han en chiang chuan a pachal niin pate sumli lai tur chu a lo ni a. Chu an zamphu thih lum chu an han bel chiang a, a lian an tiin an hlim kher mai. Hetiang salian hi an la tihlum ngai si lo a, tichuan phur taka chhawl chhinin an dah tha a, an thangkam en tur chuan an liam san zui ta a. An phur bawk a, an thangkam an en chhung pawh a rei lo kher mai. Rang taka lo let lehin an sathah zam phu chu a ke tawn tawn a, ramhruia uluk taka phuarin zawn tur chuan an han buatsaih ta a. Tichuan, anni pawh inpeihin an han zawn chu an lian tha dun bawk a, an zo kher mai. Chutia hlim taka kawng chho a kal chunga an ti bawrh an ti ti bawrh bawrh lai chuan a hnung zawka kal Thansiama chuan a thianpa Mawia inrin loh lai chuhin an sa zawn lai chu an then thut mai zawng. Mawia pawh inring hman hek lo. Kawng thlang lamah chuan a per thla dawr mai a. An zam phu zawn lai pawh Thansiama chuan amah chauh chuan chawi zo tawh hek lo, a tla ri dup mai a. Chutah Mawia chu thinrim derin mai mai chuan le tih pahin Thansiama chu a zuan thut mai a, an inbuan chu a ni zui ta reng mai. Chu hmun rem lo zetah chuan an let leh tial tial mai zawng an hmuhnawm dun kher aniang. An chhaka thehlei pawh chuan khek that thatin a lo thlir ve ran mai a, chutah an duh tawk an ngah ta pawh a ni fa hmiang. An han thu chawl leh vang vang a, phur takin kal an rual leh ta nghal a. Khawchhung lamah lah naupang thenkhatin kawt chhuah lamah an nu leh pa te feh haw nen hlim takin mahni in lam theuh an pan sang sang hlawm a. In lamah lah Peter innghak hoin ar lawi turin chiri chiri tih nen Darzo khua chu a ri niaih niaih mai a ni. Lal in lamah lah lal leh upa ho ten tlai lam zu zukin an hlim tlang kher mai. An khaw dinhmun te sawiin an pasal tha an chhuan zia te chu An sep rawtui tan khawp mai. An zu zuk an kai tan tawh bawk nen tawng an inchuh chu a ni tan ta der mai. Chutih lai chuan Thansiama te pawh khaw kawt chhuah lo thleng ve tawhin naupang lo hmu hmasa tu piang te chuan zuiin Thansiama te inah lut nghalin Thansiama pa chuan E khai tai te, zanin tlai chu in va hlawhtling ve, zamphu a ni maw? Zamphu thau lai a nia a tui ngawt ang. Tia lo buaipui nghal sawk sawkin Thansiama u te pawh lo haw tawhin an han puah nghal zung zung a. A sa chu hmun hnih a chhepin an insem fel chuan Mawia pawh in lam panin a hawng ta nghal a. Pu Zachhinga chuan, Taite, hei sa kan ngah bawk a, thenawmte va sem kual la, tiin a siam nghal zung zung a. Thansiama pawn phur takin thenawmte inah chuan tlan kual nghalin sa te chu a sem zung zung a. In a thlen leh meuh chuan a farnu te pawhin zanriah lo peih tawhin zanriah chu an kil zui nghal a. Zanriah kil lai chuan Thansiama pa chuan, Hei Taite, i lo upa ve ta a, zanin lamah chuan i ute rualin Zawlbuk i kai ve tawh aniang chu tiin Thansiama chu a han thlek ha ha a. Thansiama chuan, Ni e ka pa, Mawia pawh a pa ten Zawlbuk kai ve turin an ti tawh a. A pawi hleinem, Mawia nen kan inpu lut ve dawn nia, tiin a u te chuan Zawlbuk a awm dan tur te hrilhin buan intawk ngei dawn a, theihtawp in chhuah dawn nia, inhma hun thui tak a hrilh a nia, tiin Thansiama chu an lo hrilh ve mawlh mawlh a, Thansiama pawh puar zuiin Mawia sawm turin Mawia te in lamah kal a rual zui nghal a. Chu zan thiang takah chuan Thansiama pawh Zawlbuk kai turin a insiam malh malh a, chutih lai chuan a thianpa Mawia pawhin lo sawmin Thansiama chuan i va hma ve ka hman a ni mai, min lo nghak lawk rawh tiin Mawia pawh en chuang lo chuan a ti ve mai a. Chutah Mawia chuan, Nang lah hi satel ṭuan hi i nei a, nghah i ngai reng mai, nui ruh ruh chung chuan a lo ti ve bauh bawk a. Thansiama chuan, Ve bawk che hian tunge nghah ngai zawk chu kan hriat khawp kha, ti chungin a puan chhuah chu a la lawk a. Ka nu ka kal a nia, tia a nu lam a en zawk chhung chuan Mawia chuan Thansiama kalna turah tak chuan a ke a lo kham zeuh a. Thansiama'n hmu hek lo. A pawn thuah vawm thuaiin a tlu bawk khup thawk mai zawng. Mawia nuih za lutuk chu chhuat per thlawrh thlawrh khawpin Thansiama chu a nuih nghek nghek mai a. Thansiama pawh rang taka thoin Mawia chu a bawh leh nghal mai bawk a. An inchhungah chuan an inbuan leh ta ngat ngat mai le. Chutah Pu Zachhinga chuan, Naute u, duh tawk tawh rawh u. Zawlbuk inlawi tlai lutuk ange, kal tawh u. A tih takah chuan Thansiama te thian dun pawh chuan eng sawi lem lo chuan Zawlbuk lam chu an pan ta a. Kawng lakah te chuan kalpah a infiamin an inpet thum leh dup dup thin a. Chu zan thiang kuk karah chuan chhawrhthlapui pawhin daltu leh tibuaitu nei loin a eng tak chu leia chengte tan par a lo chhuah ve mek tawh a. Pathlawi lungleng te pawhin Mau hmanga siam pheng lawng hamin thenkhat lah an lo zai fawn hlarh hlarh bawk a. Thansiama te thian dun pawhin Zawlbuk tual chu thleng tawhin tlangval hote pawh lo la leng chhuak lovin an lo la ri mam mam a. Bawhbel atanga dakin inthlahrung hmel deuhin luh an han dil ta a. Chutah Valupa chuan Thansiama te thian dun lah ni rengin lo lut tawh u tiin a lo chhawn vat a. Thansiama te thian dun pawhin bawhbel chu bawh liamin an mutbu te chu tui um hunna lamah dahin tlangval ho titi chu ngawi rengin an lo ngaithla ve a. Chutah an val upa chu lo tawng lehin tlangval ho hnenah chuan hei zanin chu Zawlbuk kai thar kan nei a, Lengi te run bel pawhin haw lehlam kan hma aniang chu. Kai thar buan kan nei dawn a ni an ti chu Tlangval ho chuan kut an lo beng dur dur a, lenglen ar te lo khuangin an tho sang sang a, chutih lai mek chuan bawhbel lam atang chuan tlangval pakhat hian lawi luh a lo dil ve mek bawk a, val upa bawk chuan lo chhawn lehin lawi lut tura a tih takah chuan a lo lut ve ta a, Thansiama te mutbu dahna bulah chuan a mutbu te chu dah vein ngawi rengin thim zingah chuan a thu ve ran mai a. Chutah Valupa chuan tlangval ho hnenah chuan, Hei zanin chu Zawlbuk kai thar pathum lai buan tur kan nei a, tumah len rih loh tur a tih takah chuan tlangval ho pawh hmabak hlimawm tak an nei a ni tih hriain Lengi te run kai turin an chhuak chang sang a. Thansiama te thian dun leh lo lut thar ve erawh leng chhuak lovin Val upa te titi an ngaithla a, an bul velah te chuan an lo tap ve mai mai a. Val upa chuan kai thar lam chu hawiin, Vala, tunge i nih le? Ka va han hmu ngai lo che em? tia zawh takah chuan chu tlangval chuan. Ka pu ka hming chu Hrang Aia a ni a, ka chhungte chuan Aia min ti thin. Khulai tuikhur kawnga Pi Hmingi fapa khu ka ni a, a tih takah chuan E khai ka hre leh si, pasal tha vunga fa i lo ni reng chu. Kha Zawlbuk kai rual te i lo ni ve tawh a ni maw? tiin a chhanna pawh ngaichang lem tawh lo chuan a thiante nen chuan an titi zui leh nghal a. Hrangaia pa Vunga chanchin inthlir leh lawk teh ang. Vunga hi pasal tha Darzo khua innghahna leh himna ber pakhat a ni ve a. An khuaah hian sakei hruang hrau zet lo che thinin vawi tam tak an ran vulh te a sehsak a. Tichuan Lalthuchhuak angin Darzo khua chuan kar an kam ta a. Chu an kar kam chu perin Tlangval ho leh pasal tha te chuan sakei hruang hrau zet hnu chu an um zui ta a. Pasal tha ten hma hruaiin an beisei ai hmain an tawng ta hlauh mai. Invenna hman awm hek lo. Sakei chuan lo zuan thutin vunga nghawngah tak chuan a seh a. Tulpikah tawm zuiin chu chu Mawia pa pasal tha Lianmawia chuan a kap hlum ta a ni. Chu sakei sehna avang chuan Pasaltha Vunga chu a thih phah ta a ni. Tlangval Lengite run kai ho pawh zan la tlai lo mah se Zawlbuk chu an lo lawi leh sap sap tawh a, an helhhawlh hlawm em avangin nula rim pawh an tui hlawm tawh lo a ni. Chutah Valupa chuan a puanven siam thain a vei bel pak hlat hlat pah chuan a lo ding chhuak a, tlangval ho pawh lo ngawi thapin Valupa chuan Hei zanin chu Zawlbuk kai rawlthar pathum lai kan nei a, kan tlangval chhuanawm tak tak te hi an lakah kan tlawm dawn em? An ti chu tlangval ho chuan dawn lo, dawn lo tiin an lo au rual dual dual a, Zawlbuk mai te chu an han chhawm tha sauh sauh a, chutah Valupa bawk chu lo ding lehin, Awle, kan kai thar te a inchhawkin lo ding sela, Inbuan tan tawh ang ule. A tih rual chuan Hrang Aia chu lo ding hmasa berin a der dep ber hian bul kan tan ang e, mahse u te u, min dim deuh ula tih pah chuan a puan ven chu a siam tha sauh sauh a. Hrang Aia hi palian ni lo mahse A dar pharh tha thak te, a kawng fek rat mai te chuan a pian chu a ti nalh viau mai. Amah en ang ngawt chuan a zuam awm hauh lo ang le. Chutah tlangval zing atang chuan pakhat lo chhuak ve in, Khawnge hma kan hruai ange tih pahin Hrangaia puanven chu a man nghal chat mai a. Hrangaia pawh chuan chu pa puanven chu man sakin Valupa in le a tuih rual chiah chuan An in elh ta ngat ngat mai le. Chutah Hrangai chuan a phawi ta vawk mai a. Chutia vawi thum lai a phawi takah chuan Aia chu chaka puangin an in chhawk chho zel a. Thansiama te pathum pawh chuan tha an seng hnem ta hle mai. Zawlbuk lah chu a so hian a so bulh bulh tawh mai a. Zawlbuk thawm a rin viau takah chuan Zawlbuk hnaia pa ho leh nu nau ho chu lo chuang kai ve zelin Zawlbuk chu lu hlir a ni ta ringawt mai. Lal upa fa chapo zet chuan khawnge in va nep hlawm ve keiman naupang ho mai mai chu Zawlbuk bang deng dawt khawpin kan vawrh hlawm ange tia ding chhuak zui nghalin Tunge lo ding chhuak leh dawn tia au lung lungin Hrangaia bawk chu a lo ding chhuak leh a. Lal upa fapa Tlanglawma chuan nang hmeithai falu bawk bawk maw lo ding chhuak leh a, khawnge keini mi tha fa zinga awm hreh rawk khawpin in awmna kawmkar deng dawt khawpin kan vawrh teh ang che a ti zet zawng. Thansiama ngaihdan a ni ta hauh lo. Hrang aia ding tawh hmakhalh zakin, Khawnge, tun tum chu keimah ve thung aw tiin Hrang aia chu melh zauhin, Lo va thu rawh hei chu ka chan a lo ti vat a. Hrang aia pawh chuan engmah sawi lem lo chuan a thatna chu a pan ve leh mai bawk a. Thansiama pawh chuan tawngkam nem chu hmang duh tawh bik loin, Kei hi Zawlbuk bang den nan chuan min han hmang chhin teh i thei reng emaw kan en ang chu tih pah chuan Tlanglawma mitah tak chuan zamna telh hauh lo chuan a melh ran mai a. Tlanglawma hi an hausakna chu thuhran Darzo khawbuan chakte zingah tel vein a cho a chapo phah em em a. An puan tlanga inman ve vein Tlanglawma chuan Thansiama inrin hmain Zawlbuk bang deng dawt khawpin a vawrh thut mai zawng. Tlangval ho pawh an lo e dual mai a. Thansiama chu lo tho lehin a hmaa a mit meng nelawm tak pawram mai te chu a thinrimna vang chuan lo danglamin a sen ram tawh mai a. Tlanglawma mitah tak chuan enin chu mitmeng nelawm lo tak thihna pai tel niawm tak mai chu a en rei ngam ta hauh lo mai. Mahse, Thansiama inrin loh lai chuh leh tumin. Thansiama puan tlang a vawn rual chuan a hmaa a tih anga tih leh tum chu a hlawhchham chiang hle mai. Thansiama chu chet pawh a che eih lo. Tlanglawman eh pawh a tih hman loh turin an phawi kang vawk mai zawng. Boruak pawh ziaawm leh tawhin Tlangval ho pawn thawm ngai an lo chhuah leh tawh a, a thawh thumna ti leh turin a invuan leh ta ran mai le. Val upa inkhei le a tih rual chiah chuan tlawm tum lo ve ve an ni bawk a, an ban leh nak thla te chu a vual pawng el ul tawh mai a ni. Tlangval mai bakah pa ho fuan khawm an tam bawk a, inbuan te pahnih lah an tang bawk a, zawlbuk pawh a suk hian a su hliau hliau tawh mai a ni. Thansiaman kha kei ve thung aw a tih rual chuan Tlanglawma chu lo tang teh mah se a vawrhtuin a hnehsawh em avangin an tui um dah khawm deng darh chuai a an vawrh zet zawng. Mipui ho mak ti lutuk chuan Thansiama chu ka ho chuan an lo thlir vung vung tawh mai a. Valupa lo ding chhuakin Awle zanin atan chuan duh tawk ang aw a tihna lam an thlir thup lai chuan Tlanglawma pawh zi ṭalh ṭalh a lo tho chhuakin naupang mai nia a ngeiin hnehsawh zeta a ching phar ta mai chu a thinrim zak bawk si chuan a tlukna bula an thing dah khawm ban puam tiat el awl tur thingfak chen vel a tan chu la lawkin Thansiama chu panin a lu ah tak vuak tuma a pan lai chuan Hrangaia chuan lo hmuin vuak a tum chiah chu Hrangaia chu lo au tuarin Thansiam an tih vak takah chuan chu au thawm hria chuan Thansiama pawh chuan a mit sir a lo hmuin rang zet chuan a per sawn nghal dawr mai a. Tlanglawma pawn a hlap thelh chiang kher mai. Tlanglawma'n hlap nawn leh a tum lai tak chuan Thansiama pawh thinrim avanga a mit sen vek tawhin Tlanglawma lamah chuan dawk phei zawkin a nakah tak chuan a pet thuai mai a. Tlanglawma pawh ek thawtin Zawlbuk bang a deng nghal thuai mai a, a pet tuin a pet na bawk a, Tlanglawma pawh a na leti lutuk chu Zawlbuk kilah chuan a vial ngal ngal mai a ni. Thansiama'n Tlanglawma a pan lai mek chu Valupa chuan lo ti dingin Valupain a tawk tawh e a tih takah chuan Thansiama pawh chu a ding ve mai bawk a. Thansiama chuan Tlanglawma hnenah chuan Khatianga nung lam atanga vawikhat pawh min bei leh a nih chuan Min dangtu an awm tawh lo ang a, i nunna thlengin a tuar tawh ang, a ti rum ta al mai a. Rum taka melh chungin a thianpa Mawia lam panin, Hrangai, ka nunna min chhansak avangin ka lawm e. Awm lo la chu ka thi ngei ang, a ti sap a. Hrangai lah chuan nui sangin thiante chungah lawmthu an sawi ngai lo, a lo ti sam ve et bawk a. Chutah Valupa chuan zanin kan boruak tawn zet chu a mawi lo hle mai tiin Valupa thenkhatin Lal Suakliana an boruak tawn hrilh turin an kal nghal bawk a. Tlanglawma pawh chu kai thoin a la hnang al al a, a na ti lutuk chu a la then sak sak mai. Valupa chuan Tlanglawm zanin i chet dan zet chu a mawi lo kher mai. Kan Lalpa pawhin hmuh che a duh ngeiin ka ring a ni, a lo ti rum ve al mai a. Val upa ten Lalsuakliana in an han thlen chuan upa thenkhat pawh lo awmin Lalpa in val upa te a lo hmuh chuan, E khai, kan khawdai ngul leh kan innghahna chu enge ni ta le? Pawipang a awm ta em ni? Zan zana tiin a lo chhawn vat a. Chutah val upa pakhat chuan, E khai Lalpa, zanin Kan boruak tawn zet chu a zahthlak ngei mai. Darzo khaw ropui i lalna hnuaia thlengah chuan a la zahthlak ber awm e tiin an boruak tawn leh thil awm dan kim chang tak chu hmaihawm hauh loin a sawi ta vek mai a. Chu thu a sawi zo chiah chu upa ho mak ti lutuk chu an lo check tlak tlak a. Tlanglawma pa upa zinga mi lah chu zah lutuk avangin a hmai a sen ṭawn ṭawn thei hial a ni. Tlanglawma pa hian Tlanglawma hi zilh ngai lo a ni bik lo va, mahse a nu hian a lo chhan tlat thin avangin Tlanglawma pawh hian sim a hnekin a uar sauh sauh zawk a ni. Lalpa Suakliana pawn chu thu a hriat zet chuan A ni maw? Hei zan rei lam a ni tawh a, zaninah chuan engmah kan ti tawh rih lo ang tiin Tlanglawma pa lam chu a hawi a. Amaherawh chu naktuk tukthuan ei hmain in pa fain ka hmu duh ang che u leh ka val upa zahawm tak tak teh u. Zawlbuk lamah in chanchin an lo ngaichang ang che u. Zuk chhuk thla phawt ula, naktuk tukthuan ei hmain mipui zawng zawng Laltuala kim vek tur a niang ti zawm nghalin Valupa te pawh chuan engmah sawi tawh loin Zawlbuk lam chu an pansan ta a. Lalin lamah chuan Lalpa chuan zalin Zawlbuk thawm chu a va mawi lo ve e, engtia han tih chi nge maw ni dawn le? tiin a upa hote chu a melh ran a. Chutah Tlanglawma pa chuan inthlahrun hmel deuhin Lalpa a zahthlak khawp mai, kan chungah engtiang pawhin ti ula kan vui hauh lovang a tih takah chuan an khawnbawl upa pakhat chuan Lalpa ka duh dan chuan Tlanglawma hi naktukah mipui hmaah zilh ni se a tawk mai lawm ni? Chuti pawha a la sim loh chuan kan la rel tha leh zawk dawn nia a lo tih takah chuan a upa dangte pawh chuan lo thlawpin Tlanglawma chu zilh ni se an ti ta a. Zawlbuk lamah pawh val upa ten tlangvalte bulah chuan an lalpa thusawi ang ang te chu sawi chhawng lehin Tlanglawma lalpa in zingah a hmuh duh thu an hrilh hnu chuan tlangvalte hnenah chuan hei zan rei lam te a ni tawh bawk a, mut zai i rel ve tawh ang hmiang an tih takah chuan tlangval ho pawn mutna an siam zui ve nghal mai bawk a. Thansiama te pawh an thian chhar thar te nen chuan mu ho in mut pah chuan an ti ti siam siam a. Mawia chuan, Thansiam, naktuk engtih zai nge i rel ang? a tih chuan Thansiama chuan, Ka hre lo le, tiin a lo chhang a. Hranga, enge thawh zai i rel ang? tih chuan a zawh zum chhunzawm leh nghal a. Hranga chuan, Hei, buh lak te a hun chho dawn tawh si a. Buh dahna tur zem leh fasuar chak ka va la mai khawm dawn em mawn le ka lo ti deuh a, ka farnu nen chiah thawk thei kan awm tawh si a, inhmakhua ka duh deuh a ni an tih chuan Thansiama bawk chuan Mawia naktuk chu hrang hi va pui ila, a tuk leh ah Ruleia kan vuak hual kha zuk vuah ila a tih chuan Hranga chuan a ngai lo a ho lutuk, in hmakhua ka duh vang mai mai alawm ti mah se Mawia chuan a tha ngawt ang chu, naktuk zingah ka chhungte ka lo rawn anga anni pawn an rem ti ngei ang a tih takah chuan Hranga pawn hnial zui mah se awmzia a awm dawn lo tih hriain mutthilh chung chuan an maimichhing zui ve ta a. Darzo khua pawh kawl rawn eng tanin Thansiama te pathum pawh an thiante tih harh hlau takin an tho tham tham hlawm a. Tichuan chhun lama Hranga te lo lama kal turin mahni in lam theuh chu pheikhai zang takin an pan ta hlawm a. Nu hote pawh lo tho ve thuaiin Rapa an buh hak te chu la thlain tualah chuan an deng nghal zung zung a, nula te pawh lo tho ve zelin thenkhatin buh an deng ve a, thenkhat tuikhur lamah tlan lian nghal zung zungin Darzo khua niin a lo chhun meuh chuan nu leh nula te pawn buh den leh tuichawi te chu an zo duak tawh a ni. Mahni in lama buai taka an lo chet sap sap lai chuan Tlangauin khaih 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 lo ngai thla vek rawh u. Nu leh pa, nula leh tlangval zawng zawng tuk thuan ei hmain Lalmualah kalkhawm vek tur a ni. Tunah chhuahkhawm nghal tur a ni. Tia au lauh lauhin thler tin a fang zel a. A hre hmasa piang te chuan eng thil nge ni ta ang le zingkar karah tiin an bula mite chu han zawt mah se a chhan awm hre thei reng an awm lo. Tlanglawma te pafa pawh Lalinah chuan an awm ran tawh a, Lal leh upa te pawh awm thapin Lalpa chuan. Hei, Tlanglawm, nizan Zawlbuka i chet dan a mawi lo kher mai. Tun tum chu zilhna i dawng ang a, a thleng nawn leh a nih chuan i nuam sa lo ngawt ang, an ti dap dap a. Laltualah mipui an kim thawkhat a an hriat hnu chuan Lal leh upa te pawh Leikapui tlangsangah ding chhuakin an hnungah chuan Tlanglawma pawh inthlahrung hmel zet chuan a lo chhuak ve a. Lalpa chuan thu sawiin, Awle, hei tukina ka kauhkhawm chhan che u chu nizan Zawlbuka thil thleng vang a ni ber mai. Val upa Lianhrima khan nizan thil thlen dan vel han sawi sela a tih chuan Val upa Lianhrima pawh chu Lal bulah chuan lo chhoin a tir atang chuan a sawi dap dap a. A sawi zawh rual chuan mipuite pawh lo phun sup supin an ri nghal sung sung a. Chutah Lalpa chuan a kut a lo zapin mipui an ngawih takah chuan khatiang thil kha Darzo khuaah hian thleng zui tawh lo se ka duh a ni. He khuaah hian mitin inngeih takin leng ho ila, chuti a nih loh chuan hlim taka kan len hona kan vangkhua hi hmelma ho kutah a awm mai ang. He khawhimna hi nang leh keia kutah a awm si a, tiin a thusawi chu a tlip zui ta a. Mipuite pawh mahni in lam theuhah tukthuan ei turin an ṭin nghal ta sang sang a. Thansiama leh Mawia pawh tukthuan te an ei fel hnu chuan an ṭhian chhar thar Hranga te in lam chu panin Hranga te in an va thlen chuan Inchhungah lutin Hranga pawh a lo insiam ve mek a. Hranga farnu Mawipui pawhin lo lama kal a, chawhmeh lak ka duh a tih avangin a u te chu zui ve a tum ta a. Thansiama te chu Hranga nu chuan lo chhawn vatin, E khai, Thansiama te thian dun lah ni rengin in va hma ve lo thu rawh u, tih pah chuan a lo buaipui nghal sawk sawk a. Thansiama te pawh thu felin Hranga nu chuan, Mami, hmanhmawh deuh ula, hei Thansiama te thian dun pawn an nghah reng tawh che u hi, a tih chuan Mawipui lo hawi let chuan chutah tak chuan a ni hmuh thiang lo hmuh ni awm taka a mit rang taka lak sawn ni. Khatia a nuin a lo biak khan a thil tih lai hawisanin a nu ena hawi let leh tur chu a u thiante lam a hawi zeuh chuan amah lo en ngar ngar tu Mawia chu hmuhin an mit a intawng fuh zui a, a lai lutuk chu a che buai ṭhel a ni. Mawipui hi Darzo khuaah hian a hmel ṭhat em avangin a lar pawh a va lar ve hle mai a. Thansiama te ṭhian duh erawh zawngin in lam aia ram lama nun chan an zir avang leh nuam an tih zawk avangin an tal tam zawk a, an lo la hre ve lo mai mai zawk a ni. An khua pathlawi titi thiam deuh pakhat chuan Mawipui nalh zia ti hian a sawi a, a kawng fek rat han invuah fiuh zia te hi aw, a mal te lah hi an mum tha khawp a, khamkhawk seisu duh ang taka kheh no ang mai hi a ni a, a naute chawbawm lah hi mipa i tawk lekin a vum lah mai nen mit a ti kham lo kher asin, a puan min han thlauh khum ngat se zawng tlanchhiat chu sawi loh. A eiin ka ei zo duh ang. Mipa tu mai pawh hian zan tin khumpui khaipui chak lo reng an awm ka ring lo ve, a lo ti ve hial a ni. Hranga te inpeih hnu chuan Thansiama te thian dun leh Hranga te unau te chuan lo lam chu an pan zui hnak hnak a. Mawia leh Mawipui pawh inmelh leh zauh thinin an mit atang chuan biahthu di inhlan fel diam tawh ang mai an ni. Chutia rei fe an kal hnu chuan Hranga te lo pawh thleng ve thuaiin Mawipui thingpui lum te chu an han in leh te te a. Chutia an chawlh vang vang hnu chuan fa suar chak la turin vau lumah chuan an lut ta diak a. Mawipui pawhin chawhmeh la khawmin a lo buai ve hle mai a. Chawhma tha zet zawt an thawh hnu chuan a zualpui pawh ti zoin Chhun chaw fak turin thlam lam an pan ta a, Mawipui pawhin bai a lo chhuang so barh barh a, a thingpui lum sa te chu lo thlitin Hranga chuan Thansiam hei a zualpui kan ti zo tawh bawk a, a la hma bawk a, kan vau hnaih vela rulei saw kan va la khawm dawn emawn le? Naktuk lama lak chawp ai chuan A tha zawk ang a ka lo ti deuh a a tih takah chuan Thansiama te pawh chuan a tha dawn riau va hriain chawfak kham lama la turin an inbuatsaih zui nghal a. Chhun chaw te an fak zawh chuan Thansiama te thian thum pawh vau lama rulei zawng tur chuan an chhuak zui ta nghal a. Mawipui chuan thlam lo nghakin Thansiama te pawh rei fe an thang hnu chuan an duh tawk an lak zawh hnu chuan thlam lam pan chuan an kir zui ta a. Tlai lam a nih tawh avangin rei pawh chawl tawh chuang lovin hawng zai an rel zui nghal a. Chutia hlim taka titi pah an kal lai chuan Thansiama bengfing zet mai chuan an chhak lama thil ri leh rek thin chu a hre rang kher mai. A thiante chu ngawi tura hrilhin zawi sapin eng nge a nih ka han fiah lawk ang e. Vahrit zan riak tur te an nih hlauh takin a tih rual chuan kawng chhak lam pan chu a rual nghal a. Thawm nei miah lova pan zelin chutah sakhi chal tha zet chuan thlamuan hmel deuhin tuiturah tla chu a lo tlan niin Thansiama chuan a pan hnai zel a. Sakhi in a hmuh mai loh nan thingkung te chu bel zelin a chempui hriam tak chu a hum ran mai a. A duh tawk a thlen chuan dawk phei zawkin sakhi pawh a zuang zawk mai a, mahse a ke hnung 2 tha a chhum tawh viau avangin a che hlei thei tawh lo va. Thansiama chuan hnaih chilh nghalin a lu bung tep a a sah takah chuan sakhi tan pawh damna chi ni tawh hek lo. A thi tur chal chang chuan a ke a leng aih aih a, Thansiama'n a thi fel tawh a ni tih a hriat hnu chuan Pu Nawlin a thian a thiante awmna lam chu a pan zui nghal a. A thianten an lo hmuh chuan mak ti takin, Ekhai, engtin nge i tih? Sakhi pachalte i lo put tak zuar zuar le? tia lo zawt thuaiin Thansiama chuan, Nia, khilai thin hnim bukah khian a lo tang a, ka han nang fuh hlauh alawm mawle, a tih chuan awi lo hle. Mahse, a thah dan a sawi duh dawn chuang lo a, an rin avang chuan an zawt zui duh ta bik lo va. Tichuan, hlim tak chuan an inchhawm hawng leh ta a. In an thlen meuh chuan khua pawh a thim a cha chu a ni tawh mai a. Hranga lu lah chu lo phul hlutin, E khai, in vaw hlawhtling em em ve, in zarah sakhi chek kan hawp dawn a nih hi, tiin thingpui te a lo thlit zung zung a. Chutah sakhi te chu puah zawm nghalin a sa te an sem fel chuan Thansiama te pawh In lam pan chuan an chhuak zui nghal a, an kal dawn chuan Mawipui chuan, U Thansiam, zanah lo leng ru aw, a tih chuan Mawia pawh nui vur vurin Thansiama chuan, Ni e, lo len chak deuh pawh an awm ka ring, an ti kher chu. Mawipui lai leh si chuan, I chhe reuh, an ti ringawt a. Mawia pawh bang bik lo, Thansiama tukhumah beng lawlin kal mai mai teh an ti ringawt chu Thansiama lah nui vur vurin a dik lo vem ni an ti leh kher a, Mawia pawh a hne hne kual ta vel mai mai a ni. Thansiama te pawhin inthleng tawhin an thil tawn te, an chhungte an hrilhin zanriah an kil zui nghal a. Chaw ei pah chuan a unaute chuan fiam laih laihin, Kan unau zinga mi i ni tak tak maw? te tiin hlim takin zanriah an kil ho a. A pain thu tha tak tak te hrilhin zawm pawh a tum hle a ni. Zanriah ei kham chuan Thansiama te thian dun pawh Zawlbukah chuan Val upa te titi an ngaithla leh ran tawh mai a. Hranga pawh lo thleng tawhin zan hmasa a thil thleng pawh hre tawh lo ni awm takin an pathum chuan an titi siam siam a. Lenglen ar a lo khuan takah chuan tlangval ho pawh lengi te run kai turin an chhuak sang sang tawh a. Darzo khua chu tuk dang ang bawkin zing ni chhuak chu a tha kher mai. Thansiama te thian thum pawh muangchang lovin an lui kal tumna lampang Tuidum lui Tuidum lui chu an pan hnak hnak tawh a, chawhma an kal meuh chuan an tum ram pawh thleng tawhin rulei an ken chuan vuak an tum a, lui hnar lam panin lungpui rem tha et awt ah an han va chawrh chawrh a, an vuak tui sa te chu tuiah chiah leh thinin chutia an tih ngat ngat hnu chuan chaw te fak sanin Chaw an fak zawh meuh chuan sangha chi hrang hrang te chu an lo lang nuaih nuaih tawh a. Chutah Thansiama chuan, Nangnin lo va chhar ula, keiin a phurhna tur bawmrang ka lo va tah ang e, a tih takah chuan mahni phuh tih tur chu phur takin an ti ta hlawm a. An lui vuak tuidum luiah hian sangha an la tam bawk a, an duhkhawp an chhar rang kher mai. Tichuan bawmrangah te chuan dahin tha tho takin an vangkhua chu an pan leh ta a. Hun leh ni te lo ral ve zelin Darzo khua pawh a ral muang kher mai. Chutia ral muang taka an awm lai chuan zan khat chu veng mawng lam atang chuan min pui ru tia mang ang au thawm a lo chhuak ta tlat mai. Tlangval zawlbuk kai tawh te pawh chu mang ang au aw lo chhuahna lam pan chuan meichher nen an tlan thla zui nghal a. Chulai an thlen chuan Sakeiin vawk a lo la chu niin Sakeiin vawk a hnuh liamna lam chu tlangval leh pasal tha te chu inkawh hmuh thuaiin pasal tha te chuan hma hruaiin tlangval te chuan an hnungah an zui a. Fimkhur takin Sakeiin vawk a hnuh liamna lam chu an pan zel a. Fing khat vel zet an chhui hnu chuan Sakei pawhin a um zuitute chu a lo chang let a. An inrin hma lo zuang chhuakin chumi pah chuan a hma hruaitu Mawia pa chu Sakei chuan a tin hriam tak chuan a awmah chuan a ham thler duai mai a. A hliam atang chuan thi te chu lo chik thawt thawtin Mawia pa chuan thei leh thei loin a silai hmang chuan inhawlh dingin Sakei nen chuan an inhmachhawn ta ran mai le. Sakei pawh chuan bawh zui mai loin a en ran mai a. Mawia pa pawh chuan a chem hriam tak chu phawrhin a silai hmanga inhawlh ding hram hramin tlanchhiat a tum lo kher mai. Sakei nen an inhneih chilh tawh em avang chuan midang tan silai hman a rem tawh si lo. Chutah Sakeiin zuan a tum a, a awp hniam suau suau lai chuan mipui zing atang chuan Thansiama chu Sakei leh Mawia pa inkarah chuan a chempui hriam tak leh hrawl zet mai nen chuan a lo ding ta tlat mai le. Mawia leh Hranga pawhin an thianpa chu lo thlawp zui ve vatin Thansiama bulah chuan an lo ding ve vat a, an inring kher mai. Thansiama chuan Mawia pawh en chuang lo chuan, I pa hi Hranga nen hmun himah lo va hruai ru a tih chuan Mawia te chuan duh lo hle. Mahse, chet sualna nasa zawk a thlen a hlauhawm avangin a pa chu hruaiin tlangval ho awmna lam chu an panpui ta a. Khatia Sakeiin zuan a tuma a insiam rem mek lai khan rin loh deuhin a hmaah tlangval lian tha thelh thawlh mitmeng pawh ram mai a lo lan takah chuan a tum chu a sut hman a. Mahse, Sakei chuan rei pawh rial lovin awp hniam sutin Thansiama chu a lo zuan thut mai le. Mahse, inring taka awm Thansiama chuan Sakeiin a lo zuan dawn tih a hmuh hmaih lo chiang kher mai. Sakei lo zuan rual chiah chuan Thansiama pawh dawk phei ve zawkin Sakeiin lu keh rawp khawpa ben a tumna chu lo bum zeuhin a chempui hriam zet chuan Sakei dul lehlam chu a zai phei hrawk mai a, Sakei pawh huk tuarin a piah deuhah chuan a tla hlawm nawk a, a dul thler atang chuan a ril te lo uai chhuak purin Sakeina ti thinrim pawh a rum char char a. Thansiama zuan tuma a awp hniam rual chiah chuan Mawia pa silai chu Mawia kut atang chuan lo puak thuaiin Sakei thluak baw hawk khawp a, a lu ah mupuiin a den meuh chuan Sakei pawh zuang tur reng a awm tawh lo. A hliam tawr avang chuan a thi chiang kher mai. Thansiama leh Sakei insual lai an lo en lutui lutuk chuan chet mai nachang an hre hek lo. Chutah Mawia pa chuan thei leh thei loa kut lo bengin chu chuan tlangval ho pawh ti harh zawkin kut beng ri nen Thansiama huaisen zia leh ṭuan ran zia chu an inhrilh sup sup mai a, Valupa lo tawngin. Khaile, Sakei leh Mawia pa zawnna tur hlang i siam ang u le, a tih takah chuan a thenin thingtuai te lo satin a phuarna tur hrui te an lo la bawk a. Mawia pa in zawn ka ngai lo e a tih pawh chu pasal that lawm ngai sawi a ni tih an hriat avangin ngaihsak loin hlang pahnih chu an siam sauh sauh mai a. A thisen a chhuah hnem em avangin a kal thei dawn chuang lo tih an hria a ni. Hlangte an siam fel hnu chuan pakhatah sakei lian tha zet chu dahin pakhatah Mawia pa chu dah an han tum a, a lo tang na hle mai. Mahse tlangval rual ho chuan zawn lawkin an dah ta mai a, tang hle mahse a thisen a chhuah hnem em avanga a lu a hei muai muai bawk nen a tang duh ta bik lo a ni. Sakei chu tlangval rual ho chuan zawnin a hnungah Mawia pa pawh chu an kalpui a, a hliam na hle mahse nunna em a chan lo bawk a, tlangval ho pawh chu an haw haw dur dur mai a ni. A thenin sakei lalin lamah kalpuiin a thenin Mawia pa chu an in lam an panpui bawk a, Thansiama te pawh Mawia te in lamah kal vein Mawia te in an thlen chuan dim taka la thlain a hliam te chu tifaiin an han tuam tha a, a thisen chhuak nasa viau mahse pasal tha a ni bawk a, nat hmel loh tak chuan a awm thei a. Mawia pa chuan, E khai Thansiam, i lo va huaisen em em ve, ka nunna min chhanhim sak a ka lawm e, A tih chuan Thansiama chuan, Pathang eng mah a nih loh kha, tiin ngaihsak zui lem lo chuan an thian thum chuan an titi zawm leh nghal zat a. Sakei zawn ho pawn Laltual thleng tawhin Lalpa Lalsuakliana leh a upa te pawh Leihkapuiah lo chuang chhuakin, Kha a va lian tha ve, engtin nge in va tihhlum te pawh hriat a chak awm alawm le? Pasal tha Thlenga khan han sawi sela a tih chuan ani pawh chu lal bulah chuan ding chhuakin an chhui dan te leh sakeiin a lo chan let dan te chu sawiin a sawituin a sawi thiam bawk a, ngaihnawm an ti kher mai. Chutah Lalpa Lalsuakliana chu lo tawng lehin. Chutah Lalpa Lalsuakliana bawk chu lo tawng lehin, Khawnge kan Darzo khaw pasal tha te chu an awm? Lo chhuak sela ka nopui hi han dawm teh se a tih chuan mipui pungkhawm te chu an hawi kual ruk ruk a. Thansiama te thian dun hmel reng hmuh tur a awm lo. Chutah tlangval pakhat chu lo tawngin Lalpa Thansiama te thian dun chu he lamah lo tlang lovin pasal tha Pu Thanga te in lamah an kal a tih chuan Lalpa chuan tlangaupa hnenah chuan an thian dun chuan zuk hruai teh khai a tih chuan rang takin a kal ta nghal a. Pu Thanga te in a thlen chuan E khai Thansiam he lamah in lo awm a ni maw? Kan lalin hmuh cheu a duh a ni a tih chuan Pu Thanga nupui chuan E khai tlangaupa thil pawi a awm em ni? tia a lo zawh chuan Awm lo ve, lawmna lam zawk a ni e, a tih chuan ngawi renga chhuakin Thansiama te thian ho pawh chuan an zui chhuak ve ta nghal a. Thansiama leh a thiante pawhin Laltual chu thleng chho ve tawhin Hranga chu mipui zingah chuan a put bo zeuh a. Thansiama te thian dun mipuiin an lo hmuh chuan kawng an lo kian sap sap a, thenkhat lo chibei tawk lah bo lo. Lalin kawt an thlen chuan Lalpa Suakliana chuan kan Darzo tlangval huaisen pahnih chu an lo thleng ta maw? He lamah lo chho se, ka nopui hi ka lo hlan ange a tih chuan an ni thian dun pawh chu chho tlang ve nghalin Lalpa in Thansiama zu no pek a tum chuan Thansiama chuan Lalpa sakei hnuk chhat tu chu Mawia hi a ni e a tih chuan Mawia lamah lek phei lehin Mawia lahin Lalpa keite chu Thansiama tukzal hnuah kut ka lo thawh ve lek alawm a lo ti tlat mai si. Chu veleh Lal Upamin Liansiama chu lo inrawlh vatin Vala te u, la mai mai rawh u, Lalpa kut a kham lutuk ange a tih takah chuan Thansiama chuan la in tlem te chu an dawt zeuh a. Chutah Thansiama chuan E khai Lalpa zu jet zawng a thlum tui na rawh e tiin Mawia chu a pe phei leh ta a. Mawia pawh chuan tlem te lo in ve in Lalpa kutah bawk chuan a hlan let leh ta a. Lalpa chuan lawmthute sawiin buhseng a tul tawh avang chuan sakei lu erawh an ai dawn lo a ni. Thansiama te pawh kar khat tha zet ramah an riak ta. A u Thanglura chuan, Thansiam, nang pasal tha ah hna kan tul lutuk tawh lo bawk a, sakhi chek te pawh haw pa chak awm tawh alawm le. Nang vaw ram vak la a tha ang, a tih chuan Thansiama pawh a phur zawng tak leh a chak ber a lo ni bawk nen, Tluk dawn lo che u mah ila, u ten in tih chuan ka kal teh po aniang chu, tiin phur taka insiamin an lo ral mual la ngaw tha takah chuan nghal chang an awm ringin chu lam pan chuan pheikhai zang vahin a kal ta thauh thauh mai zawng. A ruk a lo thli rengtu chuan hmuhnawm a ti kher mai. A beiseina hmun a thlen chuan mual dung chu zawh zelin sahnu thar lam a awm leh awm loh chu a melh pah reng bawk a. Chutia thui tak mual dung a zawh hnu chuan sazuk hnu thar lam zet a hmu ta. A hniak te chu an bih chiang a, A hnuhmuh chu fimkhur zeta chhuiin a hnu deuhah chuan a ek thar lam tak tho chimin an lo bawm laih laih chu hmuin fimkhur a ngai leh zual tih hriain a kal leh hlek a. A sa ve lai pawh chu hmu tawhin sazuk chal zet a ki pawh inkheh ṭuam tawh chuan rairuang zikno chu a lo pet malh malh mai a. Thansiama pawh ding detin thli thawt zawng te chu an ngaichang a. Thli in a rim sazuk lama a beng loh zawng chuan veh hnaiin a duh tawkna a thlen chuan a silai chu a dar a chhuangin uluk zetin a zawk dawhah tak kah tumin a tin ta ran mai le. Chutah Thansiama silai chu puak thuaiin a tum a chelh a thelh lo chiang hle mai. A zak dawhah tak a ham hawng a, a fuh meuh chuan sazuk pawh zuang zawkin a tla leh chiah chu che leh tur a awm lo chiang hle mai. Thansiama pawn a silai mute thun lehin a sazuk kahna lam chu fimkhur taka pan pheiin a thi chiang a ni tih a hriat hnu chuan a han bel chiang a, lian a ti kher mai. Chutah chhawl chhinin a ute pun turin thlam lam chu a pan ta a. Thansiama a uten an lo hmuh chuan, Kha, i lo va let leh rang ve. Sa pawh i hmu meuh na nge? An lo tih chuan Thansiama chuan, Nia, sa a vang khawp mai. Hlawhchham tawp aiah tiin sazuk tuai ka kap e ka tia. Mahnia lo hawn ka tum zet nang a, ka lo hawn leh ta lo mai a tih chuan, A ni maw? Keini ringawt chuan kan phur seng nang tiin a u Thanglura chu an thlamah chuan lut lawkin Thansiama sazuk kah phur tur chuan a tlan a tlan kual nghal zung zung a. Thansiama sazuk kahna an thlen chuan Thanglura chuan Sazuk pachal a nih hi, a ki te chu a va seiin a va zar mawi kher em ve aw tiin a thiante pawhin hmuhin hetianga sazuk chal hi ka la hmu ngai lo reng reng an lo ti ve sap sap a. Sa te chu hrang lian pui pui a that darin a phurhna tura em an kenah chuan phurin a sa a tam hle mai a, zo tawkin an phur theuh a ni. Darzo hi khawrual muang tak niin leido khua pawh an nei lo a, an lal hi lalho sa tak niin thi leh dar pawh a ngah kher mai. Chung a thil hlu neih te chuan ṭiau ral pawh thlengin pawi pasal ṭha rualin hneh chhuh tumin an lo pan mek a ni tih hre hauh lovin Darzo khua pawh a la ral muang kher mai. Run an tawk dawn tih hre ngat ze se zawng an thlamuang bik hauh lovang le. Mahse, mihringte zawng kan hma thil lo thleng tur kan hre lawk thei si lo. Pawi pasal tha rual te pawh an phur kher mai. An hmaa rosum tam tak awm chu awlsam taka lak theih inringin Darzo khua an lo pan ve mek a ni. Thansiama te pawh a tuk mai a haw an tum tawh avangin Tualah chuan meipui chhepin sazuk sa chu an ur hluah hluah mai a. Pawi pasal tha rual pawhin Darzo khawdai thleng tawhin khua atanga hmuh theih mai loh turin riahbuk te an sual a. A tuk var ṭiana khaw chhung luh chu an tum a ni. Thansiama te lo neihna hi khua aṭang pawha la lo te niin buh lu chuh lai a nih avanga riak ve mai chauh an ni. Thansiama te ṭhian ho leh mi ṭhenkhat chu zingkar ni sat tak tak hmaa khaw chhung luh chu an tum a. Zan an mu chu Thansiama muangah chuan Lalfanu chu. Tu tih hriat loh te chuan an lo kai dawr dawr a, U Thansiam min pui rawh tiin a lo au vak vak a, Thansiama chuan um tum hle mahse a che thei tlat lo, a tang lutuk chu a invai harh ta nge nge a. A harh chuan a mumang chu an ngaihtuah let a, a ngaihna a hre lo kher mai. Tiang ang mumang hi a vawikhat manna a lo ni bawk nen a bo kher mai. An hawi vel a, khua pawn var lam a lo hnaih tawh bawk nen mu leh ta lo chuan eirawng a bawl nghal zung zung a. Chutia eirawng bawla a buai lai te chuan ngaihtuah zuiin khaw lam chu a ngaihtuah a, lei do an nei si lo, runtu tur an neiin a hre chiah bawk si lo. A bengah chuan Lalfanu in U Thansiam min pui rawh tih lah chu a reh thei si lo. Chutah a sawitu hmuh theih si loh hian Thansiam inkhua pawi pasal tha ten an hmual hmek a, hmanhmawh rawh tih chu a hre leh ta. Chutah zet zawng chawthingte bar nawk nawkin a chhungte lo tho mek hnenah chuan ram vah pahin muang changin ka lo haw ve ang tih leh iptepui khai chu a kin a silai nen chuan a chhuak thur a, a u ten lo au ve bawk mah se chhan pawh chhang zui ta lem chuang lo chuan A hma lamah chuan hmanhmawh zeta kalin a thiante buk lam a thlen chuan a mumang te chu hrilhin hmanhmawh zeta khaw lam pan an tum mek lai chuan an khaw pasal tha Thanghrima chuan lo hmuhin nangni thian thum chu in va hmanhmawh ve, pawipang a awm ta em ni? tia a lo zawh chuan Thansiama te chuan awm hran lo e, hei haw pah a ramchhuah kan tum deuh alawm le An tih chuan Pasalṭha Thanghrima chuan chu ringawt chu a nih a ring si lo. Chik leh zuala an zawh takah chuan Thansiama chuan a mumang leh a aw hriat te chu sawiin Thanghrima chuan Thansiama chu en vang vangin I thu hriat kha thudik a ni ngei ang. Kan khua meivapa a chan hma ngeia kan thlen a ngai a ni. Lo va kal ula, kei pawh in hnungah ka lo kal ve nghal ang. Kawt chhuah kan in nghak dawn nia a tih chuan hmanhmawh zetin khaw lam chu an pan ta a. Darzo khaw run tumtute hi tiau chhak lawka mi niin Thanzinga khua mite an ni a. Darzo khaw hausak zia hria a run tura lo thawk chhuak an ni. Darzo khaw thlen nan hian Kawng lakah kar khat zet an thang a, an zingah hian Thanzinga pasal tha chhuan vawr Vancheua pawh telin a ni nen hian pasal tha panga lai an ni a, tlangval sawm lai an hruai tel bawk a ni. An beisei leh an tum ber chu buh chu buh lu chuh lai a nih avangin thalai khua an awm loh lai an beisei a, mahse thil hriat loh pakhat an nei chu chu khua vang lasi te voh bik a awm a ni tih hi a ni. Pawi pasal tha te pawhin an riah buk chhuahsanin hmun liah khua hualin veng tawpah pasal tha pakhat hoin mi pathumin an zui ang a, a thenin zawlbuk, a thenin lal in, a thenin khawkhawt chhuah atangin an lo bei dawn a ni. Pawi pasal tha te pawh khawvar hma hoin an awmna tur hmun thevah chuan an awm tawh a, an awmna hmunah chuan khua an nghak var dawn a ni. Chutah kawl a lo eng tan ta tihah chuan Pawi pasal tha te chuan Zawlbuk chu vawmin Darzo tlangval te u thawhin hei e tih ri chuan Zawlbuk tlangval tlem te riak te chu a kai harh chiang hle mai. Pakhat lo tlan chhuak thuaiin a lo lan rual chiah chuan silai a puak thuai mai a, chu pa chu a let nghal tawp a. Pawi pasal tha te chuan au lehin Tu mah chet tum hauh suh u, hual beh vek in ni tawh. Tha taka in inpek chuan tu man nunna in chan lovang. Pakhat te tein lo chhuak ru le an tih chuan Zawlbuk lam atang chuan kan lo chhuak dawn e tiin an lo chhuah kim chuan hnungkhirh vekin an awm khawm tir thap a. Khatia Zawlbuka silai a rik rual chiah khan midang pawh che zui ve nghalin Lalin hualtute pawhin Lalin lam chu pan nghalin Lalin chu an lut nghal a, Lalpa te tan pawha chet hman lohin silai a tin chungin an vo bet der mai. Lalpa te chhungkua pawh phuar hlawm ve nghalin veng mawng lam leh a lu lam atanga hualtute pawhin mipuite chu khalh khawmin chet tum apiang te chu an that nghal zel a, an nun rawng kher mai. Pitar leh putar kal chak thei lo te chu an chhir leh zawt zawt thin a. Zawlbuk lama che ho pawhin Lalin tual lo thleng ve in Laltualah chuan mipuite chu an khalh khawm a, Lalpa te chhungkua pawh leikapui lamah lo hruai chhuakin an hotupa Vancheua chuan, Inkhua hi ka hal darh vek ang a, Lal fanu leh rosum tam tak nen ropui takin khua kan lut ang a, tia nuih sawh zetin Lalpa hmaah chuan a chil chu a chhak tuar mai a. Lalpa thinrim lutuk chuan, Nangni zawng hmelchhe ho, mi inring lo lai chauh em ni in baih ngam? Ka kut inphuarna hi min phelh ula, mipa chu mipa takin inbeih in ngam em? a ti ta chher chher mai. Van Vancheua chuan nuih sawh zetin, I thih mai zawng ka rem ti hauh lo mai. I fanu ka bawl zam lai hi i mit ngeiin i hmu ve tur a ni. Chu mi zawhah chuan i lu ka la ang. Tia chhangin Lal fanu hlau tak a nu bula awm chu panin a chhip samah kaiin leihkapui atang chuan a theh thla thuai mai a. Vancheua pawh leiah chuan a zuang thla zui ve nghal a. Thansiama te pawh an hmanhmawh bawk a, chawlh pawh chawl lovin Thansiama chuan hma hruaiin a dawk par par mai zawng. A thiante pawn an pawl zo meuh lo chu a ni e. An hnungah chuan pasal tha Thanghrima pawn lo um ve in a ni phei hi chu a tlanin a tlan hlawk hlawk mai a ni. Kawt chu an an thlen chuan lo um pha ve in an han ding det a, thawm chu theh hmeh ang hlauh hi a ni ringawt mai. Kal zui leh in Khua an han lut chiah chu ruang a lo let ngat mai le. Thansiama mitmeng chu lo danglam nghalin a me a hmelma nih hlauhawm tak a ni tawh a. Thanghrima chu hmasa berin fimkhur takin Lalin lam chu a pan zel a. Lalin pawh an hmu thei ta. Chutah insem darin an hmelma te chu an hual nghal a. Vancheuan Lalfanu puan pawh thlak a tum lai tak chuan an tlangval hman zing atang chuan Hmeichhe der dep leh thahrui nei lo zawk leh mi inring lo lai chiah em ni i beih ngam? I ngam a nih ngai chuan mipa takin i inbeih ang hmiang tih tawngkam a hriat chuan nui hakin, E khai, pasal tha van cheua hmachhawn hlauhawm zia i la hre lo a ni maw? A kut phuarna kha han phelh ula, i duh ang tak chuan ti ila a ni mai lawm, tiin Lalfanu chu a kalsan nghal a. Chutah pawi pasal tha te chuan Tlangval phuarna chu phelhin an inveh ta them them mai le. Chutah Vancheua chu tlangval inrin hma chuan dawk zawkin tlangval taksa atang chuan a lu chu a hrang nawlh mai le. Vancheua chuan nep lutuk tia chil chhak thlawrin Mipui lam hawi chuan midang in la awm em? a ti zui zat a. Mahse, lo ding chhuak ngam reng an awm lo. Vancheua chuan Lalfanu lam chu pan lehin a chhip samah chuan a hnuk dawr dawr a. Lalpa chuan, Hmelchhe pa, ka fanu kha thlah nghal vat rawh. I kut hmawr pawha i khawih leh a nih chuan pialral i panna kawngah daltu che an awm lovang, a tih chuan Vancheua pawh thinrim tawhin a vengtute hnenah chuan a lu kha tan nghal rawh u, a ti tuar mai a. Lalpa lu chhawk hmawk tum a, chempui a lek rual chiah chuan silai lo puak thuaiin paih ang dawrin a sah tum tupa chaldarah suan tlang sa takin a deng zawt zawng a thi chiang kher mai. An rin loh lutuka thil a thlen tak avangin pawi ho pawh chu an hawi ruai ruai tawh mai a. Lang thei lo lai atang chuan Thanghrima chuan nangni pawi hmelchhe ho hual beh vek in ni tawh, in hriam hrei te kha dah thla vek rawh u a tih chuan pawi ho chuan dah thla mai lovin pawi ho zinga silai lek tuma lo insiam rem mek chu silai lo puak thuaiin a let leh nghal tawp mai chutah zet zawng a hualtute hi engzat nge an ni tih an hre si lo. An silai leh an chempuite chu hreh hle mahse an dah thla ta sap sap a. Chutah ban phen atang chuan tlangval hmel tha tak, pian tha tel tawl, a mitmenga zamna leh hlauhna tel miah lo Thansiama chu lo chhuak zal zalin silai lek kawh vahin a lo chhuak a. A chempui chuan tlangvalte an phuarna chu zei chatin silai leh chempuite chu a lakkhawm tir a. Pawi ho pawh che tawh ngam hek lo. Darzo tlangval te chuan an phuar let ve thung a, a thiante pawh lal chhuakin Lalpa chu biain an that leh that loh te an han zawt leh te te a. Chutah pawi pasaltha Vancheua chuan an chanchhiat zia hriain, Mi vobet ngam tawk chauh a huaisen em ni in nih? Mipa taka min hmachhawn ngam in awm nange? a tih chuan. Pasalṭha Thanghrima chuan an lalpa chu en zauhin an lalpa chu a lo bu zeuh a, Nang anga mi inring lo lai chuhin kan bei ngai lo tiin Vancheua hmaah tak chuan dingin a kut phuarna te chu phelh tura tiin a han phelh leh te te a. Chutah Thanghrima hmaah chuan Thansiama chu a lo ding ta tlat mai le. Thansiama chuan, U Thang, naupang zawk kan awm hi, nang chu lo chawl rawh, a tih chuan hreh hle mahse, Thansiama insual hi la hmu chiah lo mahse, a ring tawk em em a ni. Vancheua leh Thansiama pawh an inhmachhawn ta ran mai le. Vancheua chuan naupang i huai ve hmel pang pang hle mai. I hmaah khan tlangval mawl tak chu pialral lamah ka kai tir tawh asin. Mahse, nang chu hun tha ka pe ang che. Kal ta la, i nute bulah lo va awm zawk mai rawh, a tih pawh chuan hlauhna tel miah lovin Vancheua mit chu a en ngar ngar a. A chet dan chu uluk zetin a thlir ran mai. Vancheua bawk chuan i kal duh lo a nih chuan i thu a ni e tih pah chuan Khale sa leh ral hma tlawm ngai lo Vancheua ka lo kal e tih pah chuan Thansiama chu a chempui tle zawk khawp chuan a vei siah mai le. Engtik lai mah a inthlah dah ngai lo Thansiama chuan lo hmuhin Vancheua chempui lo bum zeuh pah chuan a sirah a per dawr mai le. Vancheua pawh insiam rem leh nghalin amah bawk chuan lo bawh lehin Vancheua chem lo thlawk dawk zawk mai bum pah chuan lei thi lah chuan tleng zawrin Vancheua puan ven lai chu phih thlak sak thuai mai le. Chutah Vancheua ro thuh ruk chu a uai ta nawlh nawlh mai. Vancheua pawn a tum a thelh mai ni lovin A ro thuh ruk chu engmah khuhtu a awm lo a ni tih a hriat chuan a piah deuhah dingin Thansiama lam a va en chuan Thansiama chuan a puan veng lai chu lo khaiin Kha lo la cha che tih leh a hmaah chuan thehthlak a rual a, mipui ho lah chu an lo nui dur dur tawh mai. Vancheu a zak thinrim bawk si chuan tum mumal pawh nei tawh lovin a chempui chu a vei kawi vel a, Thansiama chu thelh a tum tawh lo kher mai. Thansiama pawh lo per dawrin mahse a inveng seng ta lo, a darah chuan thisen a lo luang chhuak ta nguai nguai mai le. Thansiama pawhin fiam mai mai a hun tawh lo tih hriain a mitmeng te chu a sen ram tawh mai le. Vancheua pawh a puan veng lai chu la in a inveng tha leh tawh a, Thansiama hliam chu hmuhin a zuam tawh kher mai. Chutah veh hnai leh in a dul a sah tum awm takin a nghawng zawnah a vei pawp mai. Thansiama chu lo kun zeuhin Vancheua insiam rem leh hma chuan Thansiama chuan hnaih chilhin a chempui chu a vei chhuak ve nghal a, Vancheua lu chu a taksa atang chuan a hrang nghal nawlh mai le. Pawi ho pawh an pasal tha pathum ngawt mai an thi tawh bawk a, an zam tawh kher mai. Thansiama chu phawi ho lam hawi chuan midang in la awm em? a ti zui a, mahse chhuak ngam reng an awm tawh lo, an lo kun chal tawh hlawm mai a ni. Thansiama chu tawlh kirin Lalpa chu a en zeuh a, chumi rual chiah chuan Lalnu kiang a lo ding reng. Lalfanu hmel tha zet mai. A hmel thatna sawifiah rual loh chu a nu kiang atang chuan puan pakhat kengin lehkhapui atang chuan lo chhuk vatin Thansiama hliamah chuan a puan ken chu hmeh belin a tuam sak ta mial mial mai. Chutah zawi sapin ka lawm e a ti sap mai a. A biang tai tek leh a beng sen hlar avang chuan Lalfanu pawh a zak a ni tih a lang reng mai. Thansiama hliam a tuam zawh chuan ngawi renga kalin a nu bulah chuan a ding leh ta a. Lalpa Suakliana pawh lo ding chhuakin, Heng kan pawi hmelchhe ho hi engtin nge kan tih ang? a tih rual chuan Mipuite chuan mipui kutah pe rawh an tih rual chuan dan hman loin an chil ta huk mai le. Valupa leh pasal tha ten an han nawr kian meuh chuan dam reng an awm tawh lo. Lalpa pawn umm a tha e. An phu tawk chiah a ni e. Khawnge kan pasal tha rual te kha an awm tak. Ka bulah hian lo chho se, ka nopui hi kan lo hlan ange a tih chuan tumah reng chhoh an tum hauh lo mai. Chutah amah vek chuan, Nang Thanghrim a upa berah hma lo hruai la, i nau pathumte kha lo hruai teh. Kan khawtlang venghimtu leh Lalchhungkaw venghimtute chuan ka nopui dawm in phu e, tia hming hmerh meuha koh takah chuan Thanghrima chuan hma hruaiin Thansiama te pathum chuan hreh hle mah se Lalthu chu an hnial ngam si lo a, Thanghrima hnungah chuan zak tak chung chuan an zui ve hnak hnak a, Lal bul an thlen chuan lo chibaiin lawmthu te an lo hrilh zel bawk a. Mipuite pawh chuan chhuang tih hriat tak hian kut an lo beng hluah hluah bawk a, Thansiama zak lutuk chu a hawi chhuak mai ngam lo. Hreh tak chung chuan a hawi chhuak dek dek a, chutia a hawi chhuah rual chiah chuan Lalfanuin a lo en reng a ni tih a hmuh phei chuan a lai che kher mai. Lalfanu pawhin Thansiama'n a lo en a ni tih a hriat rual chuan a lai chu a hawi sawn ve zawk mai a. Chu chu Lalnu chuan lo hmuin Lalnu pawh a nui ve sak a. Lalpa chuan tlangaupa chu tirin, Ka kum thum zu kha nopuiin va thli la, ka pasal tha te hi ka nopui hian kan hlan ang e, tiin tlangaupa pawh phur taka kalin. Lalpa kum thum zu eng kak mai nen chuan lo chhuak leh thuaiin Lalpa kutah chuan a hlan a, Khawnge kan pasal tha te hi kan hlan ange a tih rual chuan Thanghrima kutah chuan hlan an tum chu la duh loin a bula ding Thansiama chu enin Lalpa keite chu ka lo ding ve mai mai alawm Thansiama te hian dawm rawh se a tih chuan Thansiama te lamah chuan a lek phei leh a. Thansiama hlan a tum chu anni pawh chuan la duh loin Lalpa Zahawm U Thanghrima kaihhruaina hnuaiah alawm kan chet lo ti let vein Lalpa pawh chuan a lek tawn sek mai a, chutah tu man an la dawn lo tih hriain Lalupamin Liansiama bawk loin rawlh leh vatin Vala te u inlawm man dawn chu la mai mai rawh u, nang a upa berah Thanghrim nangin hma hruai mai ta che a tih takah chuan Thanghrima pawh chuan la in tlem te a in zeuh a, a thiante chu pe chhawng ve zelin a tawpah chuan Lalpa kutah bawk chuan a kir leh ta a. An bula ding ri tura an tih avang chuan Lal bulah chuan la dingin. Lal chuan ruang seng hawi a, an khaw mite chu anmahni in theuh a dah tura tiin pawi ho erawh hmun khata phum khawm mai tur a tih chuan Tlangval leh pavalai ho pawh chu an che nghal sang sang a, ramriak ho pawh an lo thlen belh zel a, an tam tawh kher mai. Hmun tinah chuan Thansiama huaisen zia leh insuala thiam zia te chu sawiin a tuan ran zia te kha in lo hmu maw? Keite thlun phelh ang zar zar a ni, lo ti tawk lah bo hek lo. A then a insual lai hmu ve hman lo phei chuan an awih lo hial zawk a ni. Pawi pasal tha van cheu a, an chheih kual lai vel phei kha chu sawi nuam an ti kher mai. A hre vek te, hre lo te kiangah pawh tu pawn sawi an kham lo a ni. Thansiama hming chu khua a khat hneh kher mai. Lalpa chuan Thansiama te lam chu hawiin lawmthu te an sawi nawn leh a. Lalpa chuan Thansiama te lam chu hawiin lawmthu te a sawi nawn leh a. Pawi pasal tha te silai an dahkhawmna lam chu hawi pheiin Thansiama te hnenah chuan in hnena ka lawmthu sawi nan sawng silai zingah sawn in duh ber va thlang rawh u le a tih chuan Thansiama te thian thum chuan Lalpa a ngai reng reng lo ve, hengte chu kan tih ve tur alawm tiin lo tang viau mahse Lalpa Lalsuakliana chuan tunah chuan ka khaw innghahna ber in ni tawh a, Nakin zelah pawh in tan leh ka khua leh tui in vem hnimna tur a nih avangin va la thuai teh u a tih takah chuan Thansiama te thian thum chu in thlahrung hle mahse chung silai te chu uluk taka enin Thansiama chuan Vancheua silai chu uluk takin a enkawl a ni tih a hre kiau mai a. Thansiama chuan Vancheua silai chu la in a thiante pahnih pawh chuan an silai duh chu an la ve a. Lalpa Lalsuakliana hnenah chuan lawmthu sawiin hlim takin an lawina run theuh chu an pan ta a. Tunah chuan Thansiama te pawhin anmahni pual ngeiin silai an nei ve ta. Darzo khua pawh harsatna an tawh atangin kar khat zet a liam leh ta. An nun dan pawh a pangai leh ta khawp mai. Thansiama te thian ho pawh Hranga te in lamah chuan chu zan thla eng tak hnuaiah chuan lehkhapuiah thuin ramvah chungchang te an sawi ho a. Mawia chuan thil tha deuh ka hria. Thansiama te hian lo an nei zau bawk a. Chul vela bal an hmaih te hi sanghal lam te hian an lo beisei ka ring tlat a ni. Naktuk chu zan thum riak turin kan thawk chhuak dawn emawn le a lo tih takah chuan tha an tiin an silai thar te chu hman an chak hlawm tawh bawk a. Tukṭhuan eikham lama muangchanga kal chu an ti tlu ta nge nge a. Titi dangte vawrin Mawia'n inchhung lam a melh leh zuk thin chu Thansiama chuan lo hmu ruin, Thansiama chuan inchhung lam i en reng ni, i duh leh zuk lut law law la ti nia a tih chuan Mawia zak chu a sen ṭawn ṭawn thei hial a ni. Ṭawng tlem tak hrang a lo ṭawng ve zauhin. Tunge hmanni pawh khan Tu ban emawni lo tuam sak kha an awm a ni lawm ni? a lo ti ve zauh a. Thansiama chuan kha te chu lawmthu sawina a nih kha a lo ti ve vat a. An pathum chauh pawh chuan an hlim kher mai. Thansiama bawk chuan, Ti rawh u hei, zawlbuk lawi pawh a hun dawn tawh e. Kan chho mai dawn em ni? a tih chuan a thiante pawh chuan, Ni e, a pawi tawh lo ang, tia tho nghalin kal an rual zui nghal a. Thansiama bawk chuan, Nula thlah te kan duh em? Tumah inthlahrung lo ila, a tih chuan Mawia chuan, Kal mai mai teh, tih pah chuan a mawngah chuan a pet dawp mai a. Thansiama bawk chuan, Thiante bulah inhrithla lo ang aw, tih pah chuan a nui sak a. Mawia lah chuan rum taka lo melhin inpawh tlang tak chuan an nui ho leh dial dial tawh a. Zingkhua te lo varin Thansiama te pawh zing atangin an buai ve hle mai. Silai mu leh zen te en felin chutia an buai miah miah lai chuan Thansiama pawh a farnu ten chaw ei tura lo kohin Tukṭhuan te kilin chaw ei pah chuan a u te chuan ramvahna awm dan te leh thil dang dang te sawiin thu tha tak tak te an hrilh a. Thansiama pawh chuan zawm a tum kher mai. Tukṭhuan te an ei kham chuan a farnu ten lo insiampuiin a hman chuan Mawia pawh lo thleng tawhin Hranga sawm turin an chhuak zui ve nghal a. Hranga pawh lo inpeih tawhin Muangchangin Thansiama te lo lam chu an pan zui ta nghal a. Chawhma tha zet an kal hnu chuan Thansiama te lo pawh thlengin chaw an fak zui nghal a. Muangchanga thu daiin sanghal hnuma en turin vau lam chu an pan ta nghal a. An beisei ang ngeiin sanghal chuan an bal chaw hmaih te leh thil dang te chu a lo nawr nasa ngei mai. An hma bak ni awma an rinah chuan Thangte dawh zuiin Kar lovah an dawh zo reng a, Thangte an dawh zawh hnu chuan thlam lamah chho lehin lo lamah meirim tih nam rei an duh loh avangin la hma deuh mah se eirawng an bawl zui nghal a. Eirawng an bawl zawh chuan thlam nam thlakah thuin an han titi tlang leh a, chutia an titi lai chuan Thian pahrang hei, kan khua in lo awmna pawh a rei ve ta, inchhungkaw chanchin hi min la hrilh miah lo a nia, sawi hrehawm a nih loh chuan min han hrilh la mawle, tia zawhna chuan a hma hranga hmel hlim sar mai thin te kha lo inthlakin thil thui tak ngaihtuah ni awm tak leh thinrim tih hriat tak hian a lang a, a aw te an thian kharh kharh a, chutah muangchang a lo tawng chhuakin kan khawhlui chu buk nuam a ni a. Khawlian ve pangai tak kan ni ve a, kan khuaah chuan khawsak pangai ve tak kan ni thin. Ka pa hi pasal tha niin kan khawtlang pawhin an thlamuanpui ve em em thin a, mahse tum khat chu run kan tawk hlauh mai. Hnehtu ni mah ila, vanduai thlak deuhin ka pa chuan a nunna a chan ta hlauh mai si. Eng emaw chen chu ka pa awm loh pawh a hriat loh, mahse hun leh kum te a lo rei ve takah chuan chu chu danglam hret hretin mi hmuhsit kan ni chho ta zel a. Chuta karah kan rosum neih te lo ittu an awm bawk nen a rei hnu phei chuan ka nu khawhring nei a puhin zanah khawtlang tlangval ten min um chhuak thut mai si. Engmah pawh kan chuh hman lo a ni. Vanneih thlak deuhin Ka pa silai leh chempui erawh ka hum chhuak thei hlauh a, kei lah naupang chhia mai ka la ni bawk nen. Tuna kan awmna dar zo hi kan lo bel tawp mai a ni, a titu ka hria a, Khang kan rosum kha ka la let leh vek ang, tiin a ha chang a thial rap rap a. Thansiama chuan Hranga dar ben thak thak pah chuan, Thianpa, lungngai mah ta che, hei i thiante kan awm alawm, kan phatsan hauh lovang che, hei khua pawh a tlai ta, chaw ei ila thu hma deuh ang u, engtik nge an lo chhuah dawn kan hre si lo, thu hma deuh ila a tha ber ang, tih leh chaw ei chu an rual zui nghal a. Puar taka chaw an ei hnu chuan an han thu chawl leh vang vang a, an silai te chu pu chhuakin an thangte dawhah chuan sanghal lo chhuah hun chu an ngaichang ran mai le. Zan pawh a rei tan ta, thlamang lam pawh a liam teuh tawh kher mai. Chutah vau lam chu a ri ta sat sat mai le. Thawmte chu lo hnai zelin a tawp a tawpah chuan nghal rual an lo lang ta. An fimkhur ve khawp mai a, a rei deuh hnu chuan hlauhawm a awm lo nia hriain an nawr hma bak bal te chu an nawr leh tan ta. Mahse, a pi khawi erawh lo lut ve nghal mai ngam loin vau hrulah chuan a tawi khawmuang phawt a. Thansiama te pawhin a pi khawi ngei an duh avangin a dangte pawh chu lo en ve tho mahse an la nghak hram hram a. A pi khawi pawh chu lo lut ve in a huam hauh hauh ah chuan a lo tang leh a, a te deuh te chu a lo nawr ngek leh rawng rawng thin bawk a. Thansiama te duh thusam a lo thlen chuan Thansiama te chu in mit mai zeuh in Thansiama awmna lam atanga kah a rem avang chuan Thansiama chu kap tur chuan an han ti a. Thansiama pawh chuan hnial a hun lo tih hria in a zak dawh ah tak kah tum in a han tin vang vang a. A thiante pawh chuan an silai chu lek kawh ve nghalin Thansiama silai puah rual chiah chuan a thiante pawhin lo kap ve nghalin sanghal te pawh chu an ngek thawt thawt a, an tlan darh ta sung sung mai. Silai mu te thun tha lehin an thangte dawh atang chuan an chhuk thla a, an sanghal kahna lam chu panin an duhthusam ang taka kap an ni bawk a, Thansiama kah leh Mawia kah chu a hmunah an thi nghal a, Hranga kah erawh A tumnaah chiah a kah loh avangin a thlang deuh hmun zawlah chuan lo la che hrut hrut mah se a dar bawr vela kahna avang chuan a tlan thei mai tawh si lo. Hranga pawh chuan hnaih chilhin a lu ah a kap leh thuai mai zawng. Damna dam zuina chui ni tawh hek lo. A thi zui ve ta a. A sanghal kah chu pu lawpin A thiante bul a thleng cho chu an han dah hauh a, Mawia leh Hranga kah chu a intiat kher mai. Thansiama kah erawh a pi khawi a ni bawk a, a lian deuh a. Mawia chuan nuih sak pahin, Mahni kah theuh thlam lama put theuhah aw, an ti zeuh chu. Thansiama chuan, Aw le Lalber, tiin zo zet zawtin Mawia kah zawk chu a pu nawlh a, A kalpui ta lawng lawng mai. Mawia chuan, Nang pha kha i phakar lutuk aw tia auh zui pawh chuan ngaihsak lek loin a kal nal nal mai si. Mawia chu phun hluk hlukin Thansiama sanghal kah chu pu nawlhin a kalpui ve mai bawk a. A hnungah chuan Hranga chuan nui vur vurin a lo zui ve bawk a. Thlam an thlen chhoh ve meuh chuan Thansiama chu a lo thu vang vang tawh a. Mawia chuan, Mahni sakah put tur ka ti a ni lawm ni? Tunah pawh mahni kah theuh puah tur tu mah kan inpui lo vang, an ti fiam leh a. Tichuan, hlim taka an sanghal sa chu chanin an buatsaih lawk tawh. Meipuite chu ti alh nghalin sanghal sa chu an han ur ta tluk tluk a. An sa urte a zualpui an zawh hnu chuan mut zai an rel ta a. Chutia an mu chu an mu tui kher mai. An kal hah bawk a, a tlai tawh nen an thaw ri sek sek mai a ni. Chutia tui taka an mut lai chuan Thansiama chu eng emawni hian lo ti harh zawkin a mutna atang chuan a tho chhuak nghal a. A chempui leh silai chu ban nghalin thawm an ngaithla vang vang a, a tir chuan a reh vang vang a, mut a tum leh chiah chu sa urna lamah chuan thil ri deuh rawp ri a hre ta. A thiante an en chuan engmah hrehawm pawhin an lang lo, an lo mutui kher mai. Chutah thawm dim zeta tho tham thamin upa ten an lo sawi fo thin sakeiin sa a lo beisei a nih ringin silai pawh kah mai theih tura inringin a lek kawh ran bawk a. Thlam kawngka atang chuan chhuak zal zalin sa urna lam chu uluk zetin a en kual vel a, an sa urna meipui pawh lo rem tawhin A lo la ling ve sep sep a, engmah phei chu a hmu mai lo. Chutah a piah deuh hnim buk karah chuan sakei lian zet lo bawk ran mai chu hmuhin A silai chuan rang taka tin nghalin an sarep lak tuma a pan lai chuan chu sakei hrawl zet chuan lo pan ve chhur chhurin Thansiama chuan tah khan ding rawh, i din loh chuan ka kap ang che tiin han vo mah se awmzia reng a awm lo. Sakei pawh chuan lo pan zelin an inhnaih viau hnu chuan sakei chuan zuan tumin a awp hniam nghal a. Thansiama pawn a silai a tin ranin a silai a hmet per tep tihah chuan hmana a aw hriat hnu bawk khan zawi sap chiang tak si hian Thansiam kap suh ka uipa a nih kha tih ri chu hriain a silai pawh la thla chuang lo chuan a aw hriat chu an enkual te te a, mahse engmah a hmuh tak si loah chuan Sakei lam chu ding taka enin silai hmeh per a tum leh lai tak chuan sakei hnung lam atang chuan khawilum nula nge tih pawh hriat loh lian tha zet mitmeng dum kak mai a puan bihin a khuh chin bak a mal mum zet mai te chu hmuhnawm a ti kher mai. A awmbawr han mawi dan te lah chu thlir tawh a awm thei lo, thlir nawn ngai sek ang chi hi a ni a. Thansiama chuan sakei lam pawh ngaihsak tawh lo chuan chu nula hmeltha zet mai chu a thlir ta veng veng mai. Nula chu lo tawngin, Thansiam, khatia min en tak ngar ngar mai a, i mit te kha pawng chhuak zo ange a lo tih takah chuan Thansiama pawh harh chhuak zawkin a zak leh hnuhnawh chu a hmai te chu a sen tan tan thei hial a ni. Thansiama chuan bah deuh nak hian nula tun ang zan zanah te enge ni ta? Ka va hmu ngai lo che em? a ti bah deuh nak a. Nula pawh nui sakin a nuih phei chuan a biang hrum a lo lang kak nen a biang a hmelthatna a belh chhah chiang kher mai. Nula bawk chuan Thansiam nang chuan min hre kher lovang. Kei erawh chuan ka hria che asin, ka hming chu Partin Khumi a ni a, mahni inkhuaiin harsatna in tawh tuma lo betu che kha ka ni, a tih takah chuan Thansiama pawh harh chhuak zawkin nula chu a en leh vang vang a, Mahnia thil min hrilhtu kha nangmah maw ni a? Khua vang lasi te hi i ni mial lo maw? Nang ang nula hmeltha hi keini hringmi zingah hian an awm ka ring lo. A lo ti chhuak phawng mai chu nula pawh khi sakin Thansiam i ring dik chiah. Keini hi nangni ang kan ni lo reng a ni. In pi leh pu te sawi thin lasi chu kan ni asin. I kiangah hian ka awm reng thin a ni. Keini lasi te voh bik leh enkawlna dawng i ni asin a tih takah chuan. Thansiama chuan a ngaihtuah thin a, a unaute zinga a danglam bik zia te an ngaihtuah a, dik riau hian a hria a. Chutia a nun kawm tui viau lai chuan khua pawh lo var hnai tawhin Partin Khumi chu a thutna atang chuan tho chhuakin, Thansiam, hei khua pawh a var dawn ta, naktuk zingah nangmah lo ram vak leh la kan inhmu leh dawn nia, thil tam tak hrilh tur che ka la nei ania tih pah chuan Sakei lian zet bawhna lam chu a pan phei ta a, sakei chungah chuan chuangin sakei nen chuan ram lamah chuan an liam dun ta a. Chutia Thansiama an kalsan hnu chuan Thansiama chu ruak deuh huaiin a inhria a, a khua chu a har ru veng veng mai a ni. Thansiama pawhin thing harin thlam lamah chuan lutin meite a nun a, eirawng a bawl nghal zung zung a, a thiante pawh lo thoin inthlahrun hmel tak chuan tih tur tul te chu an lo ti ve sawk sawk a, an sanghal kah te chu ur leh in an thau bawk a, a thau far te chuan mei chu a ti alh zuai zuai mai a, Thansiama pawh chuan chaw ei te paih in an sanghal urna mei chu tuah hluah in chaw an ei san a, chaw ei pah chuan an awm zel dan tur te sawi ho in Thansiama chuan hei kan hlawhtling ta viau mai a, mahse kan pathum tan chuan a la tam hran lo bawk a. Vawiin chu mahni theuhin mahni duhna lam lamah kan vak darh dawn a man le. Kan hlawhtling emaw hlawhtling lo pawh ni ila naktip lamah hian hawn zai kan rel tawh ang chu ka ti deuh a, enge in ngeih ve dan le a tih chuan Mawia chuan fiamthuin kan pasal thain tha nia i hriat te chuan kan hnial ngam nang a lo ti ve vat a. Tichuan chhun lam sapel chu tha ti tlangin tukthuan eikham chuan an sarep te an han dah tha a. An tum ram chu an pan ta sang sang a. Thansiama pawh a thiante kal lohna lam chhim lamah chuan kalin an vau kawrte chu kanin a piah mual lam chu a pan zel a. A lut ril tawk tawh bawk a, thingte chu a lian thain ngaw hnuaite chu a thelh nuam kher mai. Thansiama chuan sahnu te en ve mah se a hma zana a nula hmuh hmel tha em em mai Partinkhumi chu a ngaichang zawk mah a ni. Chutia ngaw hnuaia sahnu te melh pah a a kal lai chuan sazuk hnu thar lam zet chu hmuhin an bel chiang chu a kalna la rei lo a ni tih hriat tak chuan A perte rah awn te chu a lo la ding ṭiam ṭiam a, sazuk chu a awm hlat vak ring loin fimkhur taka chhui zui nghalin a sazuk chhui lai chuan mual te reuh te chu kanin a let liamah chuan sih lian vak lo chu awmin chu sih chu thlamuang deuhin sazuk chuan a lo dawt kiang kiang a. Thansiama pawh chuan hnaih phei zelin Kah nuam tawk vela rin atang chuan uluk zet chuan a zak dawhah tak kah tumin a silai chu a darah a chhuang vang mai a. Thansiama silai chu puak durin a sazuk kah pawh a zuang zawk a. A tum a thelh lo tih hriat zet chuan a zuang thla leh lam chu a che zui lo chiang kher mai. Thansiama'n a sakahna lam pan a tum chiah chu a piah hnim buk kar atang chuan sakei lian zet chunga chuang chuan Partinkhumi chu Kut beng chungin a lo chhuak zal zal a. Nula hmeltha Partinkhumi chuan, E khai Thansiam, i va kap thiam kher ve le. Nang anga silai kap thiam hi chu an vang ngawt ang, a lo ti nghal bawrh bawrh a. Partinkhumi chu sakei chung atang chuan hnehsawh zet a lo per thla zauhin, Ti rawh le Thansiam, i sakah chu i va en chiang ang hmiang, a lian emaw chu, tia Thansiama chu melh zauhin sazuk lam chu an pan nghal a. A hmun an thlen chuan sazuk pachal lo niin a khi te chu a lo mawi phian mai leh nghal. Partinkhumi bawk chu lo tawng lehin, E khai Thansiam, a chal hle mai. A zak dawh ah tak i kap leh nghal tiin Thansiama chu ngaihsan hmel zet chuan a lo melh no vel a. Thansiama pawh a lai ve tlat mai. A sakah lam reng ngaihtuah loin Partinkhumi che zia vel chu a lo thlir veng veng a. Parthinkhumi chu Thansiama lam lo hawiin Thansiama'n a lo thlir reng a ni tih a hmuh chuan a hmai te chu a sen ve tan tan a. Parthinkhumi bawk chu lo tawng lehin, Khati khan min en reng dawn nge i sazuk kah hi lo en dawn a tih takah chuan Thansiama pawh a thil en lai hmuhnawm viau mahse en reng theih pawh ni dawn lo tih hria ni awm takin Parthinkhumi lak atang chuan a mit chu la sawnin a sazuk kah lam chu a en ve a. A sazuk kah an bel chiang chu a pachal thankin lo niin a ki te chu a zar beng bung tawh mai a. Thansiama pawhin chu sazuk lu anga mawi chu a la hmu hauh lo a ni. Chhunzawm leh zel tur.